Krismas Inbuatsaihna atop to a Lungsen ko pui chunga ko hrangte Inbuatsaihna Biak In Chei kan clear ho don ani amasaberin BCM Lungsen Kohhran kan en ho don ani BCM Lungsen Kohhran hi Lungsen marvenga ani a an Biak In hi moi takin an cheya a cheinan hian sumpo an mangtam hle a rin ani an Biak In amoi boka an chei thiam hle bokani Christmas photo booth po ang siam moi hle a yang hian kan muang hianin mi an deuh reng mai ni a hriat ani a an hlut hle ani BCM venglai Kohhran BCM venglai Kohhran hi Lungsen venglai ani a an Biak In hi an honna alrei lova an Biak In po amoi ko mai Biak In cheinan hian sumpo an hmangve nualarin ani an photo booth vel le an Biak In cheite han en hian an chei thiam hle maya an photo booth po amoi hle ani Presbyterian Kohhran Lungsen simveng Presbyterian Kohhran Lungsen simveng hi Lungsen bazar kon bulsia ani a an Biak In amoi boka an sei thiam khop mai an en hian an photo booth po an cheinal hle ani
UPC Kohhran Lungsen simveng UPC Kohhran Lungsen simveng hi Lungsen simveng tlabung kong chak loka ani a an biak in amoya an chei thiam hle bok ani an photobooth po ai an chei moi in an chei nal khop mai Presbyterian Kohhran Lungsen marveng Presbyterian Kohhran Lungsen marveng hi Lungsen marveng ICDS bulloka ani a biak in salai mek nima sela an biak in te thei angin an cheya amoi hle ani an photobooth po an siam moi hle bok ani hi Iswa Krista Kohhran IKK hi Lungsen marveng thlan mual bula ani a member an tam lo ngai to in an biak in po a tha in an chei moi thiam hle ani an photobooth po amoi ngang mai le UPC Kohhran Lungsen marveng UPC Kohhran Lungsen marveng hi Lungsen marveng mual te thlang loka ani a an member ngai to chuan an biak in po at tha in an chei moi hle ani an photobooth po hei han en hian an chei thiamin amoi ngang ngai
BCM Mahanaim Kohhran BCM Mahanaim Kohhran hi Lungsen simveng tlang venga ania Lungsena Kohhrana chuan member tamber ania Biak In selai ania an Biak In po an Chei theilo nia riat ani photo booth ero an siam moi hle mai Mizoram UPC Kohhran Mizoram UPC Kohhran hi Lungsen simveng chualam lena ania ani hi Biak In selai mek ania member po atam lo hle an Biak In po an Chei mumal lowa riat ania an photo booth ero moi takin an Chei thung ani